Mobile Legend one shot hack game Gurdian mangin anti thin anga kan songa hi rooted phone ani tuna kaman lai ka phone hi ka root do ti na ni ya phone root do changa anti dan tuna hian kan so do na ka phone hi ka root sa to wangin king root in ka root na ka chu root na den phone azir android azir te bonin lo root mai nga ti chuan chumu so chuan ngai le chu game Gurdian ani ta game Gurdian chu tuna hianin ka install sa to ni nakina in download link description a kadanga in download tang tu na ka install sa to bangin SW game ti tila SW zo ka luta dichuan game Gurdian chu rain hong ton ta tu na hian game Gurdian in version tharo ma second mang ri lawanga tu no thanks kan tianga dichuan kan start don ni chun he tai logo ron lang hi game Gurdian rain hong run to ti na ni ta Yung game Gurdian hun to wangin Mobile Legends kan luta Mobile Legends kan luta hetiang turianin account thar kan siam hetiang siam nan bi ka hian hetiang tina tan bi ka hian account thar kan honga chan chu report ne don betini wangin le game tira savage farm na man thei ta chan chu hero kan one shot zera wangin savage all em bok ta tichuan game Gurdian hian a thobera chu an mani physical attack data an nei sa kha kan zu modify anga chu zon ang khoi kan tina theya nun na kan pe vak thei boka movement speed ka tiang chi rong rong kha du chu kan khoi dang lam theya tuna hian attack speed ti dang lam dan chau kan so dona savage farm all kan tina chan po tuna hian ring ti lama hian kan chak lo amo atira hian bot kan tum thina ni bot a chu kan in farm don ta Yuna pa warrior 2 hi lom ta warrior 2 ringa kan lu ta nga ring kan khiu ta ti chuan ring kan khiwa ring search me ta ti khan ron muta wata kan lut ve nga na ti chuan bot an ni ti hrian chu an hero pick hian ula ai an hero picking enanga tuna hianin range po man theya melee po man theya du ka man theta saber kan mang chinanga saber kan mang chinanga maro chu saber ra chuanin tuna hian healing spell hi tuna bi kan manganga in heal nan ti chuan bot an ni ti kan hriana chu execute me kan manga tuna hian spell a hian ti chuan game chu kan tran don ta chuan game in load zonga game in load thi rei ve du thina be te ngai be thina ti chuan game aron in load zo huna karon so le don ne ti dan kha detail takin so to tang khan saber sa sin kan manga tuna hian kan lama hian rafilia yudora zilong le laila ania kan opponent tu te hi clint le zilong le rafilia laila le yudora te ania le lam yudora hi skin an mang ve kani le lam ho hian don ana maro chu laila ro te po ti khan an man skin man aro in ang ba zilonga skin man anga rafilia anga la yudora in ang laila le yudora in ang lo ta John kan hek kan dan tur chu tilai asir tilai game Gurdian ka da na bula tilai ti pheina khwan ta khwan kan phenga tilai game Gurdian ka da le na bu chu mi physical attack ki kan enanga 133 ni saber physical attack atira hian ti chuan game Gurdian kan luta game Gurdian en game kan hack don ti khamron du meron than ti dona Mobile Legend beng unity kills me ti kan thanga ti chuan saber ability atira physical attack kan ti kha saber physical attack 133 kan ti to kha ti chuan physical attack 133 ni wangin search na kan lu tanga 133 kan new search don ani khan
keywords kan thanga new search ta re lo te nga ngai hi re lo a chuan ti khan in search zung ta keywords mang khan 133 kan new search ta search na tangin game Gurdian khan a data amani physical attack chu kan zul lata a khoi chau ti na kan tum ka ti ka tu na chuan me video bi ka tan chuan tu chuan ek tiang ten min lo muwa game in tu chuan ti khan kan lu ta game a tian a lo la in farm phota a ti ra kan physical attack 133 nia tu na kan physical attack kan en lenga 142 lo ni to ni ti chuan game Gurdian a kan lu lenga 142 133 ko 142 kan replace anga kan refine don ta ni kan refine ati hian alo langa delete na button bull delete emi bomb lem in karami iri right ani ta hetain kan lu tanga ti chuan ta hian physical attack kan du na ja ta kha 9999 kan setanga freeze kan click bukang ti chuan ka yes ta ti chuan ten lai la oma kan physical attack kan en lenga 9999 chuan ta ni chuan thok na yam kan an don ta ni kan one shot chinang an pya vai khat ko ya thi hala dona hian ta da kan try le don ne ti khan vai khat ko yan thi ha re di lai bo ta hian clean da oma ti khan dengan sapiang itu voi kat sa hian thi nga zela du chuan in farm teu ya ti lai bo hian tu lai kan tum ber ru chu nga savage farm dan so kan tuma wangin taret poi kan one shot thanga kan che thlabe kanga besa kan lu chi kan tum ber tur nia one shot thale zela ni khan base string ka ti che thata ti chuan ti lai base in kar kan phenga ti lai lo piang kan chang don ta ni dan lo piang kan chang ha nan lo nung le piang kan that rung thei dona chun china ka chan na khan range kan man chuan range chuan ka ti lai khanin lo chang na lo ka that chat thei da ka ti lai chang khan maro chu thi thiam ve ngai na chu placement adik lo chuan an last base apo ka kan one shot theya kan chak nga dei thiam ka savage ma khan chu bang chuan ti lai bo ta in udara lo oma udara kan that lenga chuan brad last x that theya mita laila lo kan le a mai lai chu zo ve himang bottom mi hu kan zu tha so miron alti vela ma se si ro lon chong si lo wa lai mi hi kan zu ka langa double kill le a dan sapiang kan thi top to ni munai chuan kan voi khat sapiang kan thi ta hian chi nak soitang khan baseball an va changa
baseball ava chan khan ada piang tur ka rain chin lo tha thar chap phei ka ti to ha dawa that a John Sevek hi wan Sevek ke kan du don chuan surrender initiate surrender kan tinga bot chuan aron accept tur don ta ni aron accept anga bot chuan bot an ni ti kan chak jok thu pon bot chuan aron accept aveka dikhan enemy our side concedes defeat ain tia kan chak lo chuni maro chu khatarang khan kan one shot thei mi wang khan hi kan Sevek do na wang khan Sevek farm na tha lo trai vet turun le hetine hek nan ngor ngor ni education purpose ta na siam ani ti kham lo share sak lo ne